kumengza tan in nge kan fa te hi school kan lu ti rang mizo pa pakhat chuan ti hian atia private school ho hian no pang an du wangin kum thum an ni in school an kal ti thina hetiang no pang lu tu ka school kal hi chu tha ka ti lo khop mai athi ani mizo nu le pa zo na tam ber mai chu kumengza tan ni in nge school kan lu tan ti rang ti hi ni then khat chuan kumli kumnga an ni lu tan se zirti ran nu ama thil an thiam ola an tia then khate ro chuan I kumthum ting lo po school kaltir kan du enkol tu tur kan nei si lawa I ina tu tur kan nei si lawa chuwang chuan I kan fa thi kumthum ting lawa po school kal se kum ni le chan ve po kal se I ina pui tu kan nei si lawa an ti thung ani no panglam zir chian na chuan kumthum atanga kumruk inkar hi no pang thuak chak wang lai nia National Education Policy 2020 page 1 asoi angin helai thuak than chaklai berza somriat panga kan thuak than tur ang athan hun lai takhian no pang inzir tina le enkol na tha kan pek angai ati ani chuwa chuan he huna hian enkol na thalo tak mai kan pek chuan no pang an huna a chevek theni chuti rualin kum thuma tanga kumruk inkara hian kai hruaina le enkol na tha kan pek ero chuan an huna tan nundan kong siam tu an nun bul siam tu Foundation of Life anti thungani chuwang chuan no pang kum thuma ta kumruk enkol na hi apoi mo em ani chumi zia chu kum thuma no pang te hi school kan kaltir tan turani kum thuma school kaltir tan tur ti chuan mizo nu le patam tak chu kan beng athlep hle in karing ani amai ro chu kum thum an nia school kan kaltir hian ziak le chia rip tak hi kan zirtir ngal tur ti na ani lo ani chumi ni wang chuan school kaltan tir kum apoimo ang bok hian school la an zirtir tan dan hi apoimo em ani kum thuma lekha kan zirtir tan anga school kan kaltir tan anga amai ro chu kha school khan kum thum mi ain kol dan tur kha apoimo em thung ani kan rama school zirtir dan tlang pui chu no pangte po ni se school an han kala an kaltan tir ni tangin 1 2 3 kan han zirtira ABC thiam turin kan zirtir ngal ani no pangin lekha thiam hlutna an langai tu thiam lawa lekha thiam poimo na pon la hrelo reng reng ani khangkha eng ma hrelo nu thazar hnuaya nu le pa thazar hnuaya hlim le thlamuang taka thin kha zalen tak thin kha skula kan han hroya skula kan kaltira ABC kan zirtir ngala chu mai an lo 1 2 3 ziak turin kan be se ngal ani tianga phur rit lu tuka zirtir ngal kha ti tur an reng reng lo ani chuwa chuan no pang kum thum mi school kan kaltir chuan ABC te 1 2 3 te zir tur khan kan buat sai ma sa jok tur ani kan rama school tam tak ka han zir chian hiam an school zirtir tan na no pang school an ron kalma sak berni tang hian number an zirtira zegle chiaran thiam theina turin ABC alphabet te an zirtir ngalani ta chuan nu zirtir ta chuan zirtir tu te chu engwanga number zirtir ngal nge ni a engwanga alphabet zirtir ngal nge inni tia ka zo chuan nu le pa reng reng hian school local chuan number thiam ngal an be se a ziak ngal turan be se tat me ni chuwang chuan school an local chuan no pangte po ni se number kan zirtir ngala alphabet kan zirtir ngalani an ti ani no pang school local tan tir hiam ziak le chiar thiama number zir tur hian in pe na an la nei reng reng lawani chu voi le khata number te alphabet te kan zirtir ngal chuan an tan phur lian takani ni an school mel hria dan kha ha thlak lu tukani chuta ziak le chiar thiam turin zirtir tu in kan zirtira in lama nu le pain han nor boka khatiang khan school an mel hria tan ta ni khatiang school an mel hria tan kha chuan se takin le khazir kha an tana phur rit lu tukin le khazir na kha ngaya chuwang chuan tu na kum thuma school tan tur kan ti lai hian kum thuma school kan tan khan kan zirtir dan le kan zirtir tur kha ulu ka ngai ni chuwangin kum thuma no pang school alu tan chuan a school lu na chuan kum thum mi zir tur kum thum mi ma son na tura ruwa man na curriculum fel takanei tu ni chumi zo a chuan a kum bithli a thlen pui tur syllabus mumal tak anei tur ani kum thuma ta kum li in ma son na kong rang rang anei tur kha an han zir tiranga an han kai hruai nga
chumi zo chuan olsam takin kumli tanga kumnga in kai suai na kha ahan phadon ani kumli tanga kumnga in kai suai na le zirtir tur thattak a zo chuan kumnga tanga kumruk kha olsam takin chu no pang chuan a zo do ni chuban chuan curriculum le syllabus mumal takha an nei tu ni heng curriculum le syllabus te kum mila siam tu ni ti chuan no pangin kumnga tanga kumruk zir tur amaso na tur curriculum le syllabus te fel taka zo nu chuan kumruk alo tin chuan pol khat zir lai thatakin zir thei do ni chu pol khata zir lai chi a chuan formal education zirna pa ngai kalpuin subject rang nein class 1 a school pa ngai local thei don to ni chumi ni chuan kum thuma tanga school kan kaltir khan kumruka class 1 ani anga ti chuan kum som panga som proga metric alo pass thei don ani chuban chuan kum thuma tanga school kalkha apoi mo e mani ifa in mason na tluan tling holistic development ani theina turin kum thum ani in school kaltir tanang che ama ero chu a school kalna chuan kum thum mi mason na turwa manna fel tak curriculum ani anga akum mila anzirti na tur syllabus mumal tak anei tur ni chu ba ka chu tianga curriculum le syllabus mumal takte ataka thenga no pangin mason na nei the turin zirtir tu training thatak an nei tur ni zirtir tu uluk taka train ten no pang chu an enkol tur ani damdoi thiam lo damdoi cho alo ang bokin no pang kum mila zirtir na pek dan thiam lo zirtir hi antan alo lutukani chu wangin kum mila zirtir na thataka pek ni huna ifa zirtir na bultan tirang che